ole kan lo lang le ta a tu chuma chuanin la phei thai thur thadeu mai kan ron ayanga chuan hi dam pui thu le barcha le chi nia chuan hi khoi zu nia tuna kan lo ai chanang thadete tôi tục làm bữa thôi là chuan dấu lệ ta